Zofate clear tu te chỉ bay lại vek ule. Thilmak le Hlauhawm Lawrkhawm mi sang ziak ngei nom tak te karon chop chuak le dona. Atop thlenga min lo thlir sak le vek turin som vek kan ni e. Pakhat na puthang lian a thil ton dang lam tak ziak tu ND ke zar zo liana. Puthang lian a thil ton ka han tingot tak na a thian te ne na an thil ton ani zawk ma ome. Sang khat zakwa somruk pariat kum dai to thil thlenga ni. Sang ni palikuma puthang lian a min hril ania. Kum sang khat zakwa somnga pali khan puthang lian a champhai chu Burma sipaya a han tanga. Tina rual hian pubiak zuala lungdar a pension hnuwa mi a hla khua in beng belta po a tel ve boka. Anni hi 102 an ti mai Burma Special Force Kachin ral Karen ral le China ral te kap tura Burma sipai thazual bi kan nia. SF hian 101 atanga 10 thleng a huam ni in an soi. Chuti lai chun san ram kut khai khua le a che vela hel an tam hle maya. Nam kham khua teral kapin an lut reng thin. Zan khat chu kut khai khua an om lai hian Kachin ral nen aning kap vak maya. Mizo hawin kol trong mumal taka an thiam that lo awangin kol hawin artrial fin chu in hmathea an hmanga. Tumdang anglo takin ral an that ta treuh maya. An ho tu ten mizo ho chu in huai sena wangin pathian point a pui bik chawani hi thang lian a pathian hi a tha an tia an thamon pui em thin. Kumsang kha zakwa somruk pariat khan Thilmak ang reng deuh mai thlenga. Heti hun hi vaimim tam wang lai takani nge a. Kut khai khua a mi tam zawk chuan vaimim huan an nei hloma. Vaimim mun chu khua atanga mel ni mel thum bor ve lai hla te ani hloma wangin a then chuan an ria chil boka. Tlai khat chu puthang lian ate in kulna sipai kem kot paltlang hian kol pakhat hi ram hnuai lama tang hian hlangin anon zon hawa. Sipai ho chuan boma rap palemo anti man hiala. Ma se hliama nei ho si lova. Reilo te a meiche pakhat anon zon thavele talop maya. Chunu mel chu adang war vek ringot maya. Akha te a chi vek awangin abiak lei thei lova. Ram huai sui sakani an ring tabera. Ma se chu meichia chu vane siamin aron pa ngai le thei talo maya. Thil om dan vel an han zo chuan ti hian a soya. Kan vaimim mun hi azau sia kan thaw hnelo wangin kan bung rei viau thina. Ka thil thlen lai khan ka pasalin thlama chu tui chuang turin min tira. Cho ka chum min diam nu po ka pasalin ron thlen ti ni anei tak lo wangin ka ngai thalovin kol phe khon war le fei min ka pasal zong turin vaimim huan mong lam chu ka pan thavea. Khua thim viau to huan mong lam chu a re tlok mai. Vaimim huan mong lam korte ka zuk po chu ka pasal hi korkam che ta saruak vek hian alo mu hlom reng maya. Ka te thot nge. Amar phu om to lo ma se apang ala lum ther wangin adam chuale ngei ka ring tlata. A thom hno ka zong le te a. Chutia ka boy em lai chuan kor chak deuh thing lian tak din dur khung na lama chuan mihring ti dona mihring mel pusi lo. Palian tak le dum zet mai hian milo thlir vung maya. Chutia kanin hmu ta ka chuan ka tlan chia a. Ma se eng thil nge ka chunga thleng eng ma hriat ka nei talawani. Atia he thil wa hmu sa tu chu an ri loka huan siam ve kol pitarania. Khomi ta chuan ram huai ni nge an ngai veka. Vaimim huan ngak point an riak ngam tahlom lawa. Zan khat chu kho chung lal le hruai tu te. Sipai kema kalin sipai then khat vaimim huan veng turin an wange na. Ti chuan puthang liana. Pubiak zuala le kol pani ta chu vaimim huan veng turin an chuak ta ani. Vaimim huan an thlen hian tlai lam dar thum vel ani to a. Thlama chuan eya khothim main huan chu an fangkwal thuaka. Vaimim kung hi asang thalom viau aniang. Ama puthang lianan kaban pila sang deuh vek ani atia. Zana ron thlenga an kol phe khon war le silai man mai thein an da a. Zan lai vela chuan thlam thlang lama tangin thom aronom ta a. Sazuk emo sanghal ani an ring hloma. Puthang lian chu thlama tanga chukin azuk ve hnaya. Ma se sazuk ozong alo nilawa. Ngau ang tak mulsei tak le dum hleu hluau. Mihring anga ding chunga lo kal alo nia. Vaimim kung ai sang ania akap ngam lo dewa.
ma se alam pana aron kal chho ta ka wangin akapa vailingot a oma ka hnu chuan atlua athita ani puthang liana hian ate ngata asan nampo fit riat zetania thlam an han kir le lok thlanin a kopui ni ngei turangai a hmel ngau ang tak chu ron lut vele a ui tap ang maya uru aruin a kopui thita kianga chuan a tap ta chiam maya an lo kap hlum tamai chu anin thir ani reilo te a chuan a kopui thita ruang chu a puta vu vu maya vaimim huan atangin a puchuaka luimonga zo thlak puita ani puthang liana soidanin ata dan chuan mihring lusun tap an chang te po anei ni in a soi a hmelin ngau ang bera ma sen ho tu te chuan eti ni in an ngai ani ati makve deuh mai chu kha thil an ka hlum hnu atang khan kol sipai pahnih chu andam lo ta char chara andam lo dan la chu phung zol an tiang dewa kai le chil phuan tla bor bor ang chi in ania nithum hnuah pakhat zawk chu thi tamaya pakhat zawk chu ning hnuah thi ve thung ani puthang liana le pubiak zual ero eng em an ti velo tam tak chuan heng thil hi ka thiang lo an ngaia mu po thiang lo hian ni angai anom bok yati an ti hi barmarama po a om to thin ni nan soya mitam mutu po an lo om ve thin ni a soi ani an mu thin mun ni a an soi chu khaga borazi an ti mai wurtlang che vela mu ani thin adangan soile main yati chanchin tlem hi soitel veila a thawme vuram mihring an ti mai yati hi kumsang khajaria chomthum panhi vela tanga hriat tan ani ome mithen kha chuan yati hi thon thumak danglam taknia an soilain midang te ro chuan atak a om ngei ni in an soya a mutu te po an om ani ome helam chu chui zau ve kherlo maila a chanchin an ziak dan ingai thlathung te ang yati chanchin mi ten an soidan chuan zong lian ang lampang ania an san zong po fit rukle achung lam ani thinome an hmai hi a sen tona an sama hreu sen thur mai boka an taksa hi vudrong duk lampang mulin atuam chup thin ani an tia a chanchin zirmi ten yati chanchin hi chui chian tumin an be chiam thin da chungin an la hlo tling lei thei lo thung ani chuti line yati ne na in tong chanchin soi om ve tho bok atlang puin yati hmu nia in soi te hian an hmu na hi ral hla deuh hlek atang ani tlang pui thin mi ten yati pian hmang an soidan chuan savom le mihring in pol ni om tak le mulnga tak le rap om tak nin an soi sa hring lampang ei thin nin an soya a tul chuan thlai le hnim rem chang po an ei ve thei tho ani ome an ri zong hi atlang puin keji somko pakhat atanga keji sa somriat pakhat vel ni awma soi ani bok an ke hniak nu hi alian hle a an soidan chuan yati ke hniak hi inchi som pathum vel atling thei an ti ani North America ram vela hniak liana an soi thin nen po ain ang hle ome yati hi an chak em ema mihring tha hian ater phalo lutuk rengot ni in an soya chuti rualin akut le katin hi bakme chemte tlukin a hriam bok ni nan soi an kutle ke te hi tlang pang oi le lung khokrok mun chet vel nan an hmang thiam hle ni nan soi bok thina yati te hi India le Tibet ram in kar tlang sang tak taka anom thin ni nan soi thina Tibetan tong chuan yati hi meto kangmi an ti nge nge Buddhist pui thiam te chuan yati te hi an za in an ti em bok thin kumsang kha jakwa somni pakhat khan yati hniak ni oma soi hi Lieutenant Colonel Howard Bury le a hote Mount Everest tlang alon te chuan an hmu nin an soya chumi hnu dai kum engemaw zat hnu British sipai ten jelappa sa kapin aruang po an khopui gang toka lak ani thu an soi ani hemi lo po la chung roma cheng mi pui te chuan kham oi taka yati chetlalai hi an hmu bok ani ome chumi tum chuan yati hian iak keji zanga chuang zeta rit tur hi amana chu a omna atanga metar som zeta hla olsam zetin a the son ni in an soi ani kumsang ha jakwa somsari pariat January ni somni pakhat thla khan forest guard pakhatin aming ara po in kersi konga patrolling anei lain yati mai senvor le muirap thlak tak nei ataksa mulpo sei ro pui nei chuan orol mak pui mai chu khum pain
ara chu manin thingzar a the kai lok ni na sei bok ani kumsang ni le som pakua April ni ko khan India sipai tlang lon mi te chuan an omna Makalu base camp atanga hlalo te a ti hniak ni nge ya an rin hniak lian tak mai an hmu bok ani pahnih na kathil ton ziak tu mangai zuala u pa te a hmun hming chu ka sei lo mayang a chan chu an chung te an lo ompal takin rilru an adu thin aizawl atangin ka hna thawna tur hmun lama ka in suan chu angai awangin bungraw chi hrang hrang kan kara le taxi van ka hayara aizawl atangin tlaidar hnia kan chuaka kan kalna tur khaw a hlat deuh awangin kan kalna tur khaw a zanria mino ball kepa tuirial kan thleng thla a tuirial pel khaw atanga hlave deuh chuan ka taxi man chu a half safa dok tatlat maya a enge molokna a chiat awangin aizawl driver chu part lei turin a kala alo thlen meu chuan khaw a thima emergency light ten en atang kopin half saf chu thlak kan tumta a mechanic omlo nen kan buaipui rei em maya kan ti fu hlei theilo beidong man hial ani tuirial khopel dei ani si a zandar riat vela chuan kan fit fu thei ta tawka bungrua te kan lota kan ti neuh chhungin dar som alo rile ta der mai tlan kan in peile ta kan han tlan tan kilometer khat vel kan tlan le tia motor chiang kuang le talo driver beidong lutuk chuan motor ruak lo phar tur ngai tu ila mang mai ro ati ta hiala Christmas a hnai to wang le motor ruak awang bok nen keila chuan nilove atul le kan tlai var mai tur alom katia motor chu kan buaipui le ta a rei ngia kan buaipui hnu po in a chiat na lai kan hre theilo anung theilowa ril tram nen whisky ka pai chu bujia ka pai nen kan hmea kan han in lum te a atopa kan han en chiang le a kil khor to ka awera lo chat ni in kan lo thiat kol na sa si kan vuwa khoma kan tlan le me chuan jingdar khat vel alo ni to whisky chu tlemin kan khiat le deuh khal thina khua le kho inkar in pakhat po omlo na hmun kan thleng chho kong sira mi pakhat alo thu driver hlena motor ti ding turin ka hrila ka chuk wata chupa chu ka zuk en chu thi hlirin alo bo a engti ziange ti a ka zo chuan dar kar khatvel kalta khan sumo helai a hian atlan liama ka scooter ne min hnol tela talo wak chuak thei hram sumo chu khuta khuana om mi pahnih an chuanga an thi ani ka ring thawm an nei lo keila hliam ka tuara kalowin hai chuak thei hram ani atia chupa chu amal pui ru lang ruak khopin amal chu alo thlera motor to mai tur om box si lo Christmas don ani to a mi an re ro pui si ka gamcha fai chu ka pot thler ko ka driver in torchlight in min lo ena kan nautela kan hma an tlan dei to box si chupa chu whisky signature ngat mai kawi em mai chuan a hliam chu ka sila ka tuam that saka na atia a room hlat maya na thok na mum khat po pek tur om der silo dam an lo om takin tin sumolum thlak na lama chuan torchlight chu ka kenga ka chuk thlata a alo lum thui khopa ma se an lo ladam takin tin ka chuk thla kalahar si ka tleng thapur pur tamaya sumudeng to tin kalum thaveta ka thleng rang phian ka driver kha damlo ompui pa in motor a hmu piang lo phar turin ka tia December thla ania a vot to a me an lo chem enga chutia sumo ka zuk deng to chu ka thawa kain beng fai thuak tuaka ka torchlight la thlang dewa ka zuk muwa sumo chu a chen he khop mai damin omem ka tia a re dak mai a re hian a re tlok maya ran nung sam ri bak chu hriat tur om lo sumo chu kan bel chianga a khup zawngin alo oma a khal tu chu luphek thlupin michuak purin alo del beta a thlang dewa chuan a thian pa chu ang deuh phuo hian a taksa per thlup hian alo om boka sumo hian a del bet ve ani a rana rangin kongpui lampanin chho katoma a phishi tin kalahar an lum thlak na pe thlavur mai chu zo chho tumin kalon chho ngota kalon sang deuh dona ka tleng thale thi nuam lo ka ti khop mai ruang om na lama teng thak le chu
a pia deuh ngawkar lamah ka pheia eng tin tin emaw kawngpui ka chhuaka ka thleng chho rang khawp mai ka bal vek bawk driver chuan vai truck a lo phar dinga ka driver chuan enge chanchin a lo ti a an thi ka ti a khaw hnai bera zual ko turin ka driver chu ka ti a lo ngam lo na samai hliam ka buaipui le driver le vai te chuan a boruak hrim hrim kha an lo hlau na samaya ka in la pa luya ka hlau lo dera driver khan tun thleng hian kha mi tuma huai min ti zia mi zinga ala sei ve zia thin ani vai ho chuan min kalsan le a ma se kan cha a anu dar kar chan ve dona mei chher nen torchlight te nen khon hei mi te chu an lo chhawa motor le two wheeler te nen kan tho huai mai an lo kal ma kha chu sei tur wang khop mai chanchin te kan in hril chian hnuwa kan kalsan ta a kha hliam ka buaipui pa kha eng tin tak om zel takang mo pathum na ka duty na ziak tu tc mar ka thil ton ngei ka han ser ve tang cheu Hlauhawm em phei zong ani lova amak ve khop mai Manipura forest na thokin ka oma zan khat chu dar som pahnih atanga dar ni chu ka duty hun ania chu mi zan chuan ru asur na sa in thli a thona sa hle maya athim box si a kan omna aral muang em box si lo ka hna chu ni lo se chuan tui takin blanket nuai kamu hil bar mai tur he ania ka duty na tur hmun lam chu ka pana silai ka keng boka ka thut na hmun tur chu azau em lem lo na in mani chaw om na tur tan chuan atok ang reng viawani chu ka duty na tur thir hlanga siam in te bulletproof a chuan ka luta kil khata ka thut na turin chair ka do a kong ka kalfel zo chuan ka thu a ka chau dewa wangin ka lo muthu seka ka kalfel thlap awang chuan mihring tan chuan tu ma alu thei lo hrim hrim ani thomin min ti hara ka han har che chu ka thut na chair chop chuan min choi tu om ti hriat tak hian ka lo kang tual maya mak ang reng takani min hne ro pui mai si a kain ham tang ve trok na a om ji ero anei vak lo tuma anom si lo om po chu ni tate reng se khatianga min choi kang hne tur kha chuan mi chak pa ngai tak pali vel an ni anga yang mak takani chuana turom se chuan baram khoi emolaya min hung da yang ka ring kha mi thil ka ton atang khan thla hi aom tak ka ring ve ta ani hei hi ka phu a chop ani lawa a tak nge ya keima ton ani